Ơi Cái cái kan omna hmun hi an min dol zo nge em ti khret na sak hi apoi mo khop mai voi dai khata sek thu ti du chuan ha tiang hian ti ve mai ro le nui oi mi alo kan tiang henu hausat na hi khret thiam pui ve vio lo mo nu le pa te bulai in thup langai kan hi chu abuai tlak thrin ani No. poi samuna an chawa bial pa te mang hi tun la ya chuan an tam to nia thil hi alan dan atanga te vek chi po ani lo cell phone hi chuan kan thil tina tin rai ngai hian min ti muang in min ti thron op ngot mai mi padik tak chuan i mal chu ni ravin iza om na kha mu atum tel thinang kan ram khriat dan te hi a in chen lo thin khop mai kan soi tuang deuh khan thil hi alan dan tang reng hot hian te lo tu ani thokakan tu ka duan bi ki chu an omani an ram khriat lo dan tang hian Oh my god. din hmuna lak lo to hi chuan khoya po hian a van duai zo hi chu kan lo om zel mai chu tiang zel chuan hei po hian an tala midang ti buai me siro ma se midang ta na hok sak de om thiam hi khoya po hian an lo om ve zel ania That's crap, man. Oh, Jesus. gal khata tanga do thliu tu tan hi chuan ani za thlak thei vio zel mai mak maya打起来 mi pa in chai vel ai ngot chuan hmun om deuh ani he tiang hi du vem 你上医院看过没有？你指定是有点毛病。 kan soi le hang thil hi alan darang he ni thin lo nia
eng kim hi man dan kan thiam chuan thalo tak tak hi lo lo heti ang vela thin chia thuan khriat in em thil ga gang hi ati ma sak lo tu zok kan ti hi chuan alo lang moi lo thrin ol sam taka penalty mu dan chu hetiang hi ni in chiu don hi chuan ban hlim hi poimo tak hetiang hi in ti ven sa thinem an ni po hian an thiam lo chu ni hi alu me don mo ti nom vem ole khati zong khaton tuma kan en the chini se video da nga kan in live don ya Email moi he sen ka hai ve zun in zut ve ma se ka tan chuan